zandar som pahnih leh a chan ve ania helai hmun hi chiang deuhin ka sawi dawna ka zep vak dawn lawa zampui tlanga tlak si khua leh hmun pui inkara picnic kon an tih tuipam khawl awmna ania tichuanin zan han keim an ka kal chiah lo na chungin helai ha chung keim an ka luta kilai khan kanau te ho kalve chak em mai an oma kan then om pa te kan kho tang hian al haviau mai a hei chu kan vatlan wang tun ma tang kan hriat phak ma tanga thil lo thlen to thin na ani helai hi tichuan zania han enge thleng an soidan chun chung kwa emo khua emo a om an ti hei tui khatlung me a aniang an tia helai hmuna thil tong te hian an tong an ton dan hi rimurmur phun rimurmur ti te helai an saklai ngei po hen vai ho an riak ngam to lawa mei che pani an local thina zana an tia tichuan helai hmun a hen enge om helai hmun a hian kan en fi adona an ton dan chu nakina video tirlema ron soi ka tum le zo kanga helai hmun a thil soi vak lo hian helai hi then khat pe chuan ram hoi liam kon an ti ania helai kan khua cable siam ngei te pon thil ton an nei helai hian kala zo chiang chi alo kala zo chiang anga tichuanin helai hi an soina sa viau mai ni phun ri murmur zai ri dup ti te hi an hriat dan ani tlang pui ta lai ku va huan ani huan vek tun maram ngo ni lai phei chonin turu lu tukan soi ania mani loka keima ni ten an tonga helai hian chu kanun lo hrila kan vakal ngala nia zan hian mase hay re duk khome masela boruak uap pangchi kha om tat mai mak ve khop mai so lai son in te pakhat a oma kan vakal chin don ni su chuan helai hmun hi chu hriat thlo ve ania mi hrang hrangin thil an tonna ania hemi tlaksi khawbul lok mai te hi ania tichuanin hemi tlaksi khawi a ka thian pa in ron kal chin te an tong na sa khawp thin ania an tia amai ro chu tam takin ka tlan tlang fo lom ka tong lo ke po an lo ti ve le tho ta
ti chuan helai in hi picnic hawin thil an ton na ania an ma se an thil ton kha soi chu an phal lo ka soi chu sak lo nga hei helai hi in bong in tura sak ni om tak ani helai hi ti chuan kau em vak khi ka tum lem lawa an om hi chuan an ron in lar du viu maya tin ka soi le du pakhat chu thil zong zong hi thing mizawa chuan han release hi arem lawa keima ton nge nge pawh hi release rem lo hi a om ve ni ti mayang kala fu han lak fu nge te pawh ka nei ve a ama ro chu arem lo de ureu me thil han lak fu hi hai khi lai tlang dung khi ade khi lang them o khi lai khi mizoram chung ni to hai mizoram nei de maya om kan nia helai chho te pawh hi min thil an ton hei kong chho hi mo min thil an ton na satl tuk na nia mi hin ron hrilh na sat tareu ma heng lai ang vel tun lai hetinga ka ti chho ta ka hi chuan helai an soi tam ber chu enge phun rimur mur mi pui ang deuh te palian pui ti te ti hrang hrang an tawng ani then khat phei chuan ram hawi liam kawn an ti mai a chu tiang deuh te pawh chu anih na chin kha a awm ve a pump house ani hei hi khaw then khat en lo tu chawm tu a reh viau mai a reh chu zan ah hian so lai sawn in te pakhat a awm a kan va kal chin ang hei hi eng in nge pawh ka hre bik chiat lo huan thlam nge kawng bul mai ania